TAWKTE PICKLE tui boxi siam hau tak boxi lo kha he karon chop chwa sak le don cheu ni chumuam amma sabera chuan TAWKTE hi kan lo thian fai hmasa phodanga thian fai kher lo kwang ne na ti du tan pon ati thei thowa kei chuan ka lo thian don ani hengzong hi ka siam don na ka siam tam don lo ei tur tlem te ni wangin so thing hi kan telanga purun var ba khor purun sen heng ho hi ni meya a bol lo ang tur ang ho kha chuanin TAWKTE kan ton huwa red chili powder le ai eng chi ajino kha ni to mai ta adang bol ho fakanga lo om kan lo sita tan to tak takang TAWKTE kha kan lo chuanga ngamo tui so bor kher ponga chong lo tui khalum ve pep khanin a TAWKTE kha per dwai lo do aba ka TAWKTE kha min lut tu khan ti lo ola kan le turani awang khanin ei han metilamom adup de tet thuna khanin kan off me don nia TAWKTE hi tia kan sil zo hian hul takin a thli kha kan thli thor ti ranga mom a friday hle ka kan kha ka du wang min thli hi hul takin kan thli thor do na nia so thing ne purun var hi kan hair so manga hi chiplu tu ka ngai lo o soyang khan fry ro ve de hlek tur ni wang khan so thing ne purun var tle ma han ding som lo te po kha alo ram ve de wa atui ve me rewa sen poi kan lo hair sa lo luang nakina ti chup chup ngai lo hanin ti hiam bol lo he kan lo chan sa ve kanga kan huna khan ol sam takin kan thlak zung mai don ni kan tran ma tak takin kan tel tur ho kha he kan lo siam lo kange o ajino kan telanga red chili powder le ai eng marcha hi chu kan du lo ni mei thak de hleka ka du wangin kan pol am de hlekang purun var le so thing kan hair som kha he kan lo thlak ma sabiranga mo duain me hi lo sa dewa he kan kang zung ama se awot man lawa gas in chuang te ni chuanin asim khanin in ur cher don ania te hliat lem lu tuk chuan amonga te na lo bet ver thina ba ka ai fry thadu lawa chu wangin tel ka chu kan le bel le zil mai don nia kan pa khan alo mui chuak ta mo tia khanin khu arong khuan enula a up deuh tanani khachuanin kan thur chuak anga kha atop lama kan thlak chau don ani TAWKTE hi rot ke masalawa ka thlak na chan chu soito ang bok khanin a fry ka du wangin ti hian ka kang ro ve phutanga chumi hnu ma charot na ten karot mei zela ni danga chuan ge saka kan te hianin ma charot na kain chop nai vai lo wangin fian hian ka nem ke sok mai ang kan muang hianin TAWKTE po lo in fry thave to a kan bol lo bola kan da kha kan lo thlak to anga kan chok nok ngai mui ve deuh lekin kan kanga rei chuan angai lova kan chop zo to nu kha chuanin purun sen kha kan thlak to mai anga rei lu tuk chuan angai chuang lova hei po mui ron chua hun kha ani meya a to beratan so thing ne purun var kan hui kha kan lo thlak to nga hemi zo hi chuanin da that rei turte ani a zor turte ni kha chuanin vinegar kan thlak anga kan TAWKTE pickle chu ei thein alo omta he ol sam em a khati zong kha lo ni le ta phot se tun tan chuan video top thlim lo en saka kalom ma next video kan hmu le theu don nia bye u